tih thin in buai em? Umm buai ve reng a thawk vil a ngai a. I lo leng khat bawk sia in buai thei viau ang ka ring. Mahse min ngaih vak loh chuan lo leng lo mahna pawi pawh ka ti chuang lo a. An tih ngaih loh na tur te a awm nge kan buai em a ka lo leng hman lo lawm chhunah hnathawk vil a ngai a zanah inchhung lam an khawih bawk a keimah lo vengtu tur an awm si lo a. Umm ani chuan in tih zawh velah i hman hunah i lo leng dawn nia aw. Sawi la ka hmanhmawh deuh. Umm pawi chuang ka ni. Hei hi sawm sawm nga nia maw? Umm in nei chikim bawk sia mahse in ti to nih hi. Ah nia i vawikhat lo kalna te ni bawk sia tikhan La mai rawh a. Ngai ka tum reng che aw. Ngai lo ngai lo i over thei lutuk mai a man kha rawn tel a kal nghal rawh. Ka mai rawh. Lo kal leh ziah rawh aw. Ka tingin an ti ngai mi. Customer te an nih kha. Vawiin ami kha mi saw engtin mah dawr chhan dan tur pa in ni kha ka chhan. Vawiin chauh pawh ni tawh lo, hetiang reng reng chuan ka peih tawh lo ka haw dawn. Huh, ringawt zel a, a ho thei a. Kut min thlak tum elaw i va han zak thei lo em em ve a Rami mawi. I ka lo chuan ka a tlei thei lo chu dun em i. Ka hei. Ninawm a. Hello. Oh, buai em em lo a hei nan thawk mek a. Ei, tun weekend, oh tun weekend ka hman ang. Oh, khan lo thawk ru aw, kan kal lawk ngai chutah. Pu eng nge weekend chu? Weekend chu pu ta awm lo hna chi kan chawlh hi ni mai. Chawlh ru chawlh ru. Enge vawiin file a khawih tur awm em? Contractor pakhatin a nghak che a, a nghak chhuak zo lo che a, a haw leh ta a ni kha. Awle, a inhmuh hun tur kha chu lo ruahman leh mai ta che. Ngawi sa. I pa em em lah hi mi haw rual a haw ve thei reng reng lo mai. Chu i pa ni ve tawh em em ang. Thian te nih chu lo ro. Nimin inkhel ka duh. A hmuh nawm khawp mai a, in ti ve lo maw? Nia, a hriat tha khawp mai. A hrim hrim in referee kha kei chu ka ngaih dan ni lo. Hei, referee kha maw khatiang ang referee te kha chu a ngaihna awm lo a, vawi khat mah referee tir tawh suh bench. Baya, thian te lo. Aw, ni hi. Ru, vun dal mah ha. Enga tinge i va rawn haw tlai thei em em ve, mi ban rual a haw ve thei reng reng lo ringawt mai. Hei, Nalin chu inkawn ila. Inkawn ila, sawmthum che ka nei. Sawmnga che ka nei ke pawh. Ih, sawmnga chi emaw. Enge nei bik sawmthum che nei kha. Engti kan rui ang, kan zung a ral vek dawn si. Nge sawmthum che nei. Ka u tel ve ang. Esa, i duh lo tak ami i ti ve ngai bawk si lo a. A, i bialnu hriat chuan thinrim khawp ang. A, then duh hial zawk ang che. Nia. Ni te chu chhungkaw pangngai atanga sei lian a nia, min hrethiam ngai dawn lo. Ni chuan let's go, kal ang u. Let's go. Hei, kan keng. Oi, a chak tawh. Mahse na awm lo. Lawk aw, lawk aw. Hei, hei pawh a zawk tur. Na awm lo a. Lei lo mi. 30 chiah kan neih kha a daih hlei nen. Hei, ka dang hman thiam ka rawn keng. Nice. Tla play nghal ang. Ve play lo. He, ui awm ui awm lutuk. Tok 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 tok. Ai, la play chu le, an mawi lo le. Ti mai mi rawh X ngai lo, keima keima X ngai. Ve X nei mi. Ka la ka lawm keima. Khoi mi nge X nei a. Hei hei nge hi aw. X chu ka ngai ve e chu ti ve sia maw. Ka hmangaih kha lo duat rawh a thinlung kha nem nia a lungawi lo lung tawh reng a. Mai chu lui leh tawh nia. Ei phun pawh phun rem dik lo. Mai te chu in nei tawh na nge a hei van dawn. Nice. Van mawi em em. Ka in leh char char lan mi lawm. Khan lo ti ro. Kal dawng chu ka leng Tinge len ve la no kha chu len leh rawh kha. Ka leng dawn. Nula. Aw me lo lut rawh. Bu Krishna e awm a. Aw awm e. Tunlai chu i va rawn leng khat ve. Ni e. Tu pawh i ka lo kal ve mai mai ni. Engah vak mah ngai duh suh. Mami, hei i thianpa rawn leng ania lo kal teh. E, e sa chui lo leng ni maw? Inthla pawh ka la inthla hman lo va, in buai vak lo mi tunlai. Buai lo va, a ka ngai ve tawh a nia, hei dah pawh dawn lo in ka thleng ve tawh. E, mami tikhan lo inkawm ru aw, intur ka nia, room lamah ka va luhsan ang chu aw. Esa, tinge i rui lo a? I lakah chuan pa thil ang lek ang a ni. Tiraw pawn an kawm a. Nga tinge heti i lo kal i rui ngai bawk si la? Ka rilru ha ka intihlim ve a ni. I rilru hah pawn zuih kher a ngai hleinem, kei pawh min hrilh ve la, Pathian hnenah te tawngtaiin kan thlen anga, i rilru hahna te chu chhuak ve dawn alawm. Hei tawngtaina min chang duh ni se chu a, naupang lai khan pawh min chang daih dawn. Chutiangin ti chu ka Lalpa hi tlai ve ngai lo nia. Tan te chuan awlsam ang chu chhungkaw pangngai tha tak atanga sei lian i nia. Ka hria, eng ang chhungkaw atanga sei lian pawh ni ila keimahni bawkin kan zir a ngai lo. I pa tihna kha i nihna a ni lo va, i nihna chu ka hria alawm, tuna mi ang hi chu i ni lo. La, ni la, hei ka nihna alawm, a hold on phawt. Ha Rosang nen i rui alawm ka teh. Nge tih loh dan pawh ni bik hlei na. Khawi maw ti nge i pai te kha thawh chhuah harsat nen nen hah taka ka thawh chhuah sa ni hi ber i duh em. Ei ruk chungin vai bul a lei theih hlei nia khawi maw. Duh tawk ang, duh tawk ang puia. Inchungah chho rawh chho. Thu rawh, thingpui hang ka lawm ang che lo thu rawh. Ka thla pawh a mum lo e a. Nizan chu i hrem, e sarui deuhin lo leng a, pawnah ka chhuahpui a kan la inhnial hrep zui. Ni maw fel thei thei nen van mak em em. Nia, an chu ka buaina vel nih ka ring a i hrem, mahse a sual zui vak chu ka ring chuang la. In inbe leh tawh hrim hrim em? Inbe lo, mahse min lo bek leh vat chu ka ring. Takin kan lo kal chhan chu hei in dawrah hian thil in ti to thei riau an ti a, complaint kan dawng a. A to ka ti ve hlei nem. A chutia a to lo in ti ringawt kha ni lo a, hei veng dangah cheng sawm an tih laiin kan vengah 20 in ti vek zel bik a kha kha nangmahni chiah dawr nei in awm sia tih ngaihna dang awm lo ni Pu Ramte. A nia ta. Keini pawn tih dan chu ka lo ngaihtuah ang a maw? A tih tlawm deuh dan te pawh chu ka lo ngaihtuah a, mahse kan ti ngei ngei ang chu kan ti chuang thei kan ti thei chuang lo maw? A ngaihṭha deuh khan awm rawh u. A nia chu pawh chu a rang theng ber in hma lo lak tum ula maw? Aw aw a eng eng tho mai. Mi dawrah ka kal lawk dawn a. Hei a nih chuan hawi min lo dawr hlauh rawh hei chutah. Hei aw ai man pangai chiang sawm chiah ka nei sap i dai te ka va dawr mai ang. Mahnia ka hmu a, hmeichhe pakhat a lo phur a. A ni maw ente mahni ka hrilh chang che khan hrem kan la inbe leh tawh lo hrim hrim. Ui chutiang tur em chuan a nih ka ring bik si lova, a sual tih chu ka hre tho a i hre. A nun dan hi inthlak tak tak a fel theih thin teh reng nen ruih theih thil lam velah hian a tlan hmasat hmel bawk sia, bialnu em em pawh hi nei a ang ka ti lo, chicks vel hi a lawr kual vel mai mai a ang ka ti kei chu. Bawiha, naktuk chu i han in entir teh ang, hetiang ringawt a awm chu tha ka ti lo em mai kei chu. Tha lo ang ka nu. Bakah engtiang pawn lo awm ila keimah thiam lo ania ka tuar ve tur lo ang tiang chu. Bawihte, thiam lo ni. Ka lo ngaihven lo lutuk che ni min ngaidam rawh aw. Sa, enge an i dam lo tih ka lo hria a, i zia deuh tawh em? Tinge i lo kal a, va haw leh vat rawh. Ka lo tawngtai pui reng che nia, nang chu beidawng tawh mah la, Pathian hian a la beidawn san ve lo che nia aw. A nih, ka haw phawt ang. Awi lo haw lo, hei Arisa nuna lehkha tur min lo pe a. E aw. Hi, Christy. I dam maw? I rilru ka tihna ta vang khan pawi ka ti. A theih hram chuan min ngaidam dawn nia. I lakah khan rinawm tak khan awm ila, hetiang dinhmun hi ka thleng awm si lo a. Thil pakhat, engtik ni emaw chuan i hmangaih tak ila tawng ngei ang. Mahse, chumi hun a lo thlen pawh chuan min lo hre ve reng thin ang che. A tawp nan, nang chu Pathian lakah i rinawm tlat a, i mi tawngtai puina te kha a thlawn lo asin. Tunah chuan nangmah vangin thlamuang takin ka chawl ve thei tawh ang.